Awle, min hmangaihtu Pathianin hrileng karah ka nunte min zuah sak a, Vawiini thlenga nungdama min la zawh avang hian a hming chu fakin a awm sela, vawiinah hian ama min hruaina avanga Ka thil tawn tam tak te leh Pathian thuchah a theih ang tawkin ka rawn puang ve dawn a ni. Vawiina thuchah ka rawn sawi tur hi a thupuiah chuan ka aiawh Lalhma a ding tih a ni. Awle Pathian thianghlim i lo ngaithla ang u. Timothea hnena lehkha thawn pakhatna bung hnih changana Pathian pakhat chauh a awm a, Pathian leh mihring inkara palai pakhat chauh a awm bawk a, amah chu mihring a ni, Krista Isua, mi zawng zawng tlan nana inpe chu. Hebrai bungkua chang 24 lo chhiar leh ila, Krista chu kut a sak hmun thianghlim a tak anpuiah chuan a lut si lo va, tunah Pathian hmaah kan ai ding turin vanah ngei a lut ta zawk a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawp sak theuh rawh se. Amen. Pathian hmah tawi tiin tawngtai ang u. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian, vawiinah hian i hming lo ropui ber sela, nangma min hmangaihna te, min hruaina te Lalpa kan hriatthiam loh chang tam tak awm mah sela, vawiina thuchah ka rawn puan lan tur te khawngaih takin Lalpa nangma ropuina atan hmangin Mihring mualphona te, hmingchhiatna te pawh a thleng a nih pawhin nangmah lo ropui ber ang che. Nangmah hmel kan hmuh theih nan, kan tan i thawhna hrethiam thei turin kan hmui leh lei leh awka ngaihtuahna zawng zawng te Lalpa nangmah rawn hmang la, i hnenah Isua Krista hming ka rawn inhlan e. Amen. Awle. Lalpa Pathian khan he khawvel leh chhung awm zawng zawng te hi ni ruk chhungin a siam a ni tih kan hria a. Tichuan, a thil siam te chunga thunei turin mihring a siam a. Genesis bungkhat chang 28 kan chhiar chuan, Ti tam tak thla a lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir a u tih ziak kan hmu a. Genesis bung hnih chang 15 atanga 17 kan chhiar leh chuan, Tin, Lalpa Pathian chuan mihring chu a hruai a, Eden-ah chuan a enkawl leh veng turin a dah ta a. Tin, Lalpa Pathian chuan mihring hnenah chuan, Huana thin thing tin reng rah te hi i duh duhin i ei thei e. A chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo. I ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni, tiin thu a pe a, tih kan chhiar bawk a ni. Kan thlahtu Evi leh Adama hnena Pathianin a thil siamte chunga thuneihna a pek kha thuneihna chin tawk nei a pumhlum ni lo. Enkawltu nihna, stewardship nihna zawk a ni tih kan hre thei awm e. Eden huanah khan eitur chi hrang hrang te a awm a, ama ruk chung zingah chuan A chhia leh tha hriatna thing rah erawh hi chu in ei tur a ni lo, in ei chuan in thi tur a ni, tiin thu a pe a. Chutah chuan Pathian chu engkim chunga thuneitu a ni a, Evi leh Adama chu enkawltu an ni zawk a ni. Pathian thunna hnuaiah thuneihna chin tawk neiin Pathian a dah a ni tih kan hre thei awm e. Amaherawhchu chu fiahna chu an pal tlang zo ta tlat lo mai a, vanduaithlak takin hmelma ver ther tak mai. Setana chuan rul hmangin Evi a rawn bum a, sualah a lo tlu ta a ni. Tichuan, Evi chuan a pasal Adama hnenah chuan thei khap chu pe vein Adama thlem thlutu-ah a lo tang ve leh ta zel a. Tichuan, Bible chuan Timothea thawngkhat bung hnih chang 14 kan chhiar chuan, Adama chu bumin a awm a, a ti lo. Adama chu bumin a awm lo va, a ti zawk. Hmeichhia erawh chu bumin a awm a, a ti nih kha. Chuvangin, Evi leh Adama te sual an tluk hnuah chuan bawhchhiatna, Avangin eng nge lo thleng ta? Anmahni khuhtu Pathian ropuina chu lih bovin a lo awm ta a. Tichuan, Pathian huana leng thawm chu an hriatin an hmachhawn ngam ta lo va, birukna an zawng ta ruai mai a ni tih kan hria a ni. Pathian chuan, Khawiah ngei awm tak? tia rawn auh khan, An sual avanga saruak an nih zia inhria a, bibo ta an nih zia te chu puan chen lo awm ta vek mai a ni. Khat atang khan Pathian leh mihring inkar a inzawmna chu a lo chat ta. Isaiah bung sawmnga pakua chang hnih kan chhiar chuan, In buahchhiatna te chu nangni leh in Pathian kar a tlain a ti then zawk che u a, Benga hria duh lohna turin in sualna te chuan a hmai hliah sak bawk cheu ni tiin a lo sawi a nih kha. Tichuan, bawhchhiatna avangin Pathian leh mihring inkara inzawmna chu a lo chat ta a, an inkarah chuan daidanna bang chak tak mai chu a lo awm ta tlat mai a ni. Ka ruam thuk tak ang pawhin kan sawi thei mai thei, a inzawm thei ta lo. Mihring atang chuan inzawm leh tura hmalakna engmah a awm ta lo va. Sual a tluk leh sual nih leh boral pawh chuan pawisa lo ta zawk em mi tih mai turin bihruksan an thlang ta mai zawk. Amara chu Pathian chuan chu intaidanna inhranna awm ta a chu duh lovin amah Pathian chuan remna a zawng ta a. Dik tak phei chuan he Inremlehna tur hi khawvel siam hma khan ruat lawk a lo ni daih tawh zawk a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Suala an tluk tur hre lawk vekin a tihdamna tur remedy a lo buatsaih lawk vek tawh zawk a. Tichuan Petera thawnkhat bungkhat chang 20 kan chhiar chuan, Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin awm ngei mai. Nimahsela hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, tiin a lo ziak a. Thupuan bung 13 chang riat kan chhiar leh chuan, Tichuan lei awm zawng zawng, leilung pian tir a talh tawh beram no nuna bu a hming ziak lo apiang chuan Pathian chibai bukin an buk ang tih kan hmu bawk a ni. Tichuan, Isua Krista chu leilung pian hma ruat lawk, leilung pian tir a talh tawh beram lo a lo ni ta. Krista chu sual atan min tlan a, Pathian khua leh tuia min siam leh turin Pathian leh mihring inkara palai tur chuan ruat lawk a lo ni. Nupa karah te, nufa inkarah te, pafa inkarah te, unau karah te, thian leh thenawmte inkarah te pawh a ni ang. Ram leh hnam, ram leh ram, hnam leh hnam inkarah te pawh indaidanna leh inthenhrana siam thintu chu tun thleng hian sual a la ni reng bawk. He sualna hi dah bo a nih hma loh chuan inremna leh inlungrualna a awm thei lo. Kan taksa hian awm lo tur a lo awm chuan hling chhe te pawh ni se kheichhuah a lo awm chuan hnai a lo la a, a lo pun a, na hrehawm tak a lo siam thin a ni. Chuvang chuan kheichhuah thuai a ngai thin. A chang chuan silai mu te pawh mihring taksa a lut a, a tang a, zai chhuah te a ngai a, a nasa deuhah chuan Zaipui hial te pawh tawh a lo ngai thin a nih chu. Chutiang chuan Pathian nen kan inkarah hian sual te nau te pawh ni se, sual te nau anga lang pawh ni sela, kan sim duh lova, kan paihchhuah duh loh chuan chatuan boralna min thlen dawn a ni. Awle, naupang lul tak mai, rilru lian ve tak mai kan ti thin a, ka tihsual te pawh hi ka thup rei thei khawp mai. Min hriat chhuah hma loh chuan thup mai ka duh thin nih chu. Kum riat mi lek ka nih lai hian ka nu in a thiannu fanu birthday lawmpui nan artui pe turin min tir a. Ka kenga keh e kutin kalkawngah chuan ka thlauh keh palh ta hlauh mai. Ka tih luih ni miah lo mahse ka nu min hau ka hlau vang khan ka zep ta char char a, kum rei fe ka zep a. Lian tak ka nih tawh hnuah ka nu hnenah ka sawi chauh a ni. Chu lo pawh a puan tah thar hi sikulah ka sin a, tah chuan ka lo bih fual deuh avangin a tlang ka rap thler palh ta. Ka ti ni awm lo takin ka haw ve leh chuan ka thlep sawk sawk a, thingremah ka khung hmak a, a hmu chhuah hun hunah hmu chhuak se ka ti ni lo ka ti ve tlat mai ang ka ti rilru deuh a ni. Hmarawh chu hmu chhuak leh thuai tho a. Khatiang khan ka nuna hriat hma chuan thup thin mai ila, ka puan chhuah hma loh chuan ka rilru kha nuam tak tak chu a ngai miah lo a nih chu. Thufing te bung 28 chang 13 ah chuan bawhchhiahna zep tu te chuan hmui ngil lo vang a, zep lova inpuang hawisin tu chuan zaina a hmu ang tih a ni. Numbers bung 32 chang 23 ah chuan insual chhuak insual chuan a hmu chhuak ngei ngei ang che u tih hre rawh u a ti a ni. Engkim hretu Pathian hmaah hian kan sual hi kan thup thei lo va, a hre vek a, a hmu tlang vek a, kan thup chhung zawng chuan amah leh inremna kan nei thei lo va, kan inkarah daidang lianpui a awm reng zawk a ni. Chuvang chuan Pathian ngaihdamna leh a zahngaihna dawngtu turte chu bawhchhiatna zep lova inpuanga hawisantute a ni zawk dawn a ni. Tute nge bawhchhetute chu kan Pathian thu kan en chuan Tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm hauh lo, a ti a ni. Mi zawng zawngin thil an ti sual tawh vek a, Pathian ropui nan chang zo ta lo a ni tiin Rome bung thumah khan kan chhiar a ni. Kan tel ve em le? Tel ve lo kan awm zawk em? Teuh nang. Tumah kan bang lo, kan vaiin kan tel vek a ni. Pathian hmaah chuan bawhchhetu, khawlohna din sual a pai kan ni a. Mahse, Pathian hmangaihna chuan tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan nun nan an neih zawk nan A fapa mal neih chhun chu tisa sual ang puin sual thawi nan rawn tirin tisa sualna awm chu thiam loh a chantir ta zawk. Kan ai an chhe dawng lo niin dan an chhe la ka ta min tlan chhuak ta zawk a nih kha. Tichuan, chu thiam chantirna chu Isua ring duh apiang te tan a ni. Pathian leh mihring inkar a tla bawhchhiatna min thai bo sak a, inrem a kan awm leh theihna tura palai awm chhun chu Krista Isua mi zawng zawng tlan nana inpel chu kan thi ai lo thi ang ngei kha a ni. Tute nge thiam a chantir ang le? Lal Isua'n Luka bung 18 ah khan Pathian betu pahnihte chanchin min hrilh a. Mi pahnih, Farisai leh chhiahkhawntu Pathian be turin an kal a ni. Farisai chu a ding a. Pathian, midang anga hlep ru te, ui re te ka nih lo avang leh he chhiahkhawntu ang pawh hi ka nih lo avangin i chungah ka lawm e. Chawlhkar khat apiangin chaw vawi hnih ka hnaih thin a, ka nei apiang sawmah pakhat ka pe thin, a ti a. Chhiahkhawntu erawh chu hlat takah a ding a, van lam pawh a dak ngam lo va. Pathian, kei misual hi mi khawngaih rawh tiin a awm a inchum a inchum ta zawk a. Tiin a sawi a ni. Tichuan, thiam loh inzantir a, Pathian khawngaihna diltu Farisai aia sual a ngaih zawk chhiahkhawntu chu Lal Isua'n thiam changin a kal chhuk ta tiin a lo sawi ta a nih kha. Sual nih inhria a, zahngaihna diltute, Krista kute inhlan te hi Pathianin ro min rehsak hunah khan Kristan min insak ang a, kan aiah palaiin a ding ang a. Tichuan, Lalpa ah chauh chuan thiam chantir a awmin amah Lalpa chauh chu kan chhuang dawn a ni, Isaiah bo 45 chang 22 a sawi ang khan. Van rorelna kawtah chuan nang leh kei hi dan bawhchhetu niin rorel sak tura hma bakin kan awm mek a ni. Ngaihtuahna tawngkam thil tih tinreng Lalpan ro a rel dik ang. Thil inthup engkim a chhia a tha emaw te pawh Lalpa chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a. Zalehna dan dan famkima rorel sak tur kan ni a, keini hi chu dan bawhchhetu te chu kan ni. Thiam thusawi tur reng reng kan nei lo. Esai ziah angin kan felna ber pawh hi silhfen bawlhhlawh ang a ni, a ti. Lalhma dinpui tlak reng kan nei lo a ni. Laodikei kohhran ang khan mirethei Pathia khawngaihthlak mitdel saruak kan nih inhre lovin mi hausa sumngah engmah chu cham lo nia inhriain Pharisai ang mai khan kan la inngai reng dawn em ni le? Thu hre turin awma chuan, I lo hausak theih nan rangka chak mai tih thianghlim te, puan i sin theih nan leh i saruak zah mawh chu lan loh nan puan var te, i hmuh theih nan i mit a hnuaiah mitna hlo te ka hnena mi lei turin ka rawn a che, tiin min hrilh a ni. Thupuan bung thum chang 18 ah khan kan nihna min puan sak hi pawm a, Lalpa, misual ka ni, min khawngaih rawh ti a, amah kut a inpum pek te tan Pathian hmaah Krista a ding a ni. I ai awhin a ding ve em le, ka urau duh tak. Awle, kum nga kum ruk vel liam ta khan theihnghilh ngai tawh miah loh tur thil ka tawng a ni. Dan i bawhchhiat avangin thuneitu te hma i thiam thu ni sawm panga ral hma ngeiin rawn sawi rawh tiin a lehkha hotu lal tak hming sign thlap mai ka dun ni kha. Ka van mang ang tak em kha mi ni tak zet kha chuan ka engtih tham a tho lo. Ka chawi leh mut lah a tui bawk hek lo. Zahna hlirin ka khat a. Theih ni se chuan khuk veng veng a khuk ral daih mai ka thlang hial awm e. Mi min hriat ka hlau a, mi min sawi dan tur leh min hmuh dan tur te ka ngaihtuah a, khawvel kha hmachhawn ka zuam ngang lo a ni. Thubuai nei te rorelna hma, court hma ding te rilru tur ka lo suang tawh chhin ngai reng reng loh chu thang awk angin ka chungah a lo thleng ta phut mai si a. Vanei thlak takin ka tawn ang tung ve, thian pakhat Lalpan min pe hlauh mai a. Ka Phur lutuk tur pawh chu a zang sawtin ka hria a ni. Thian hi an lo pan duh em? Thil awmzia chu hetiang hi a ni. BC election 2015 ah khan returning officer atan appointment ka dawng a, vawikhat mah inthlan kaihhnawih ah hian tawn hriat ka la nei ngai lo a ni. Naupang te lai atangin Adventist ruh tak ka ni a, party politics boruak la hre ngai reng reng lo, neutral em em ka ni ringawt mai a ni. Hemi hma kum li vel kal tah khan mild stroke ka nei tawh a, rilru sen ngai leh rilru hah ang chi reng reng hi chu ka hmachhawn huphurh thei em em mai a ni. Amaherawhchu inthlan hi a serious em avangin chhan tha el khen nei lo tan chuan phat ngam rual lah a ni bawk si lo. Huphurh tak chungin amah ni khawtlang hruaitute thlanna tur mai a ni a, thil chhia em a thleng lo ang chu maw tih a inhnem chawpin Training ah te chuan ka han kal ve a, handbook te min pe a, inthlan kalpui dan tur te min kawh hmu a ni. Kan vanduai siam a ni teh che ka liang chu inthanna hmawlh, vote chhutna hmawlh te, voting stick hmawr leh lamah chauh khan ar cross mark a lo awm tlat mai a ni. Dan buah chuan ar cross mark chuang lo ballot paper chu invalid vote thi tih a ni a. Tah chuan inthlan ni a lo thleng ta a, inthlan hall ah chuan kan han thu ta ngei mai a ni. Kan indaih lo em em mai bawk sia. Tah chuan vote thlak tur lo kal hnai piang hnenah chuan thei ang tawkin ah vote chhutna tur a lehlam hmawlh lehlam chauh kha hman tur a ni tih kha an hrilh mawlh mawlh a. Chuti chung chuan darkar hnih vel a hniam hnuah chuan Vote voters tam takin a letling zawngin an chhu a ni tih report a lo awm ta a ni. Tichuan candidate lam atangin ah engtia tih tur ania hei min ngaihtuah pui rawh tih kha ngenna a lo thleng ta tlat mai a nih chu. Tah chuan inthlan chawlhsanin kan han sawi ho leh a, kan han thu khawm a, ngaihdan te kan han sawi liam liam a, tah chuan Tah hian party pahnih chauh in candidate an ni a, tichuan candidate te chuan an vote thi tur kha an ui ve bawk si, khawtlang mawl vote thi tam lutuk nih kha mualpho thlak ti ve bawk siin ar cross mark chuang lo mah se voting eng a kai phawt chuan i pawm mai ang u tih kha an tlem ti tlang ta a ni. Lalpa zarah thurawn pe tu fing tak mai ka nei hlauh mai a, tah chuan candidate zawng zawngin thu tihtlukna inkai tawh phawt chu pawm ni se kan complain lovang te intiamna chu an hming sign hnan thlapin kan nei phawt a, chumi hnuah chuan inthlan kan chhunzawm ta a ni. Chuti chung chuan ar cross mark chuang lam chauh an chhut theihna turin a lehlama chhut lo turin kan inhrilh mawlh mawlh reng tho a, an chhut sual loh nan a chang leh hmawrah perek te kan kheng thul a ni. Tah chuan inthlan a han zo a, zanah vote chhiar a han ni a, ruling party lam seat an la full a, opposition lamin seat an hmu ta lo a ni. Tichuan engkim kan ti fel a, report te kan pek fel vek hnuah chuan opposition lam atang chuan complaint a lut leh ta tlat mai a, mahni intiamna hming a ziak hnan pawh chuan zah a hlawh ta tlat lo mai le. Hearing te neiin Bawrhsap office ah kan inlan ta zak zak mai a, ka inven a neih chhun chu Candidate te hming sign chuang intiamna lehkha mai chu a lo ni ta a ni. Tichuan, thu a kal zel a, vote chhiar that a lo tul ta a ni. Tah chuan vote chhiar that ni chuan kan han thu ve ta ran mai a, official ten an thu mawlh a, an chhiar mawlh mawlh a, kan lo ngaithla ran a, tah chuan Dan bu handbook a chuang anga vote thi an han paih meuh chuan opposition pakhat tlingin ruling party ami pakhat chu a tla ta tlat mai a nih chu. Tichuan eng emaw chen a reh vang vang hnuah tel tawh mai dawn emaw kan tih hnuah chuan kum a lo thar hnuah a tira ka tarlan ta lehkha ngeng chhun reng mai kha a lo thleng ta a nih chu. Min hmangaihtu Pathianin min pe a, chung mite chuan Pathian hmaah min thlen a, ka fate pawhin theih tawp chhuahin ka tan chawngin min tawngtai sak a, insawifiahna lehkha siam dan pawh chu ka hre ngai si lo. Ka tawn hriat ngai loh thil ni avangin ka buai em em mai a ni, mahse Pathianin hmangaihtu min pe zel a, school kal lai leh school a ka thawh hnua kan headmaster te chhungkua ka pan chawp mai a, an intheih tawp chhuahin min lo buaipui a, ka lawm hle a ni. Amah ka zah avangin kan headmaster te kha pan ngam lo ni ta ila engtin tak chuan ka ti ang maw? Tah pawh hian Pathianin min hmai avangin a tira ka thurualpui kha thurualpui atan min la pe zel a. Tichuan ani nen chuan kan thei ang angin thiam thusawiina lehkha te chu kan han ziak ve a. Tichuan Secretariat office ah chuan kan lut dun ta rawi mai a ni, han vawi khat luhna tan phei chuan a ni a. Mahse kan tawngtaina chhangtu Pathianin rem a lo ruat zel a, kan hmuh phak lamah hna a lo thawk a. Tichuan office kan han lut a, kan lehkha kan han pe tur officer lo thu chu kan B.Ed training lai kan zirpui kha a lo ni reng mai lehnghal a nih chu. Mak hi ka van tiin ka van lawm tak em. Ani chuan min thlamuan a, election atanga complaint a luh avangin department lamin a hming an chhui ve a ngai si a, chuvangin lungngai reng reng suh u, rilru ti ha suh u tih kha nasa takin min hnen ve a, rilru thawl deuh huai chuan kan haw ve leh ta a ni. Tah chuan hemi kum tawp hi ka pension hun tur a ni a, Pathian khawihna zarah, Ka service chhung in a hmingchhiatna em em engmah ka tawng lo va, kan eizawnna lam pawh ni lo, a pen leh thil dang daih avanga hmingchhe taka han awm mai tur kha a hun lai kha chuan thinlung a ti a ti na tak zet zet a. Party politics boruak engmah la hre ngai lo, la tem ngai reng reng lo kha party pakhat zawk lungrualpui vanga thuneihna hmang sual a puh han nih te kha mihring rilru atang chuan hriatthiam a har ve hle a ni. Hun a han liam leh a, lehkha kan dawng leh ta, Inquiry Commission hma in lan tura thupek kan dawng leh ta a nih chu. Tah hian District danga mi keimahni ang bawka ha buaina tawk ve kha a lo awm ve bawk a, a nih phei chu lo pension tawh nghe nghe a ni. Tah chuan Inquiry Commission hmaah chuan kan han inlan leh ta ṭham ṭham mai a. Officer pakhat leh kan department a mi tanpuitu pakhat an lo awm a, anni chu an fel em em mai a, hotupa chuan nel awm takin min lo bia a, boruak muan awm tak mai hnuaiah chuan ah hahdam takin engkim mai kan sawi a, hetiang dinhmun kan lo thlen ta dan te pawh chu kan sawi chip chiar takin kan sawi vek a. Ani hian kan hma ngai em em mai a, kan buaina atanga min chhuah a chak em em a ni tih hi a tawngkam leh che zia atang pawhin kan hre thei a ni ti hian min zawt ta a ni. A nih leh thiam lo in inti em tiin min zawt ta a nih chu. Thiam thu sawiin hei chen kan kal tawh a, tuna taka ka thiam lo han intih leh chu a dik tak chuan kan hreh ve deuh a ni. Thiam thu sawi kha kan chak a, thiam lo nih kha kan hreh ve khawp mai. Tah chuan hotupa chuan in thiam lo tiin pawm chuan theih tawpin ka sawipui ang cheu a, in fihlim vek ang. In pawm lo erawh chuan ka sawipui thei dawn lo cheu a ni min ti ta nih chu. Tichuan dan kan bawhchhiat chhan kha chu enga pawh chu lo ni se. Dan ziak chu kan bawh chhe ngei bawk si a, chuvang chuan ka pawm e tiin kan chhang ta a ni. Tah chuan ani chuan, E lungngai reng reng suh u, a fel vek ang, thlamuang takin awm rawh u tiin min thlah ta a ni. Tichuan ka ni pathum pawh chu ngaihngam takin kan haw ta a ni. Chumi hnu rei vak loah chuan lehkha kan dawng leh a. Heng mite hian puhna zawng zawng hi withdraw vek a ni e tih kan han tawng ta nih chu. Thiam loh chantirna lehkha chu lak bo a ni a, thlamuang takin kan awm ve ta, ngaih tha takin thiam chang awmin kan awm ve ta nih chu. He ka thil dai hriat atang hian Pathian chu chah pawimawh em em tam tak char chhuak a, chu zingah chuan pawimawh ka tih zual tlem han share ve cheu ka duh bawk a ni. Pakhatnaah chuan Pathian dan inhneh zia hi a ni. A ro han buk mah chuti taka a pawimawh si chuan Pathian dan thianghlim tha famkim, Pathian kut zung mai a ziah chu a van nghet dawn em? Mi tam tak ten inthurualin an duh loh lai lai emaw hnawk an tih lai lai emaw te chu lo paih bo pawh ni teh reng sela, he Pathian dan a kut zung mai a ziak hi vanah chuan Tih danglam lovin thuthlunna bawmah a lo la awm reng si a. Chuvangin, dan bawhchhetute hian Pathian dan bawhchhetute chuan eng ang chhuan lam pawh siam rawh se, eng thuneihna pawh rawn chhuan lam rawh se, Pathiain a pawm dawn lo, a pawm ngai dawn lo a ni. Dan famkim zalen dan hmangin Lalpan a dan bawhchhetute chungah hian ro a rel dawn a ni. Chu dan chu danglam thei lo a nih avang tak chuan a dan bawhchhetu te chhan chhuah nan a dan siamtu petu ngei Isua Krista chu kan aiawhin a lo thi ta a nih kha. Amah a ring a, an sual te silfai phaltu te thinlungah chuan a thlarau a lo chengin an rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak buk ang a lo ti ta zawk a ni. Chuvangin, kan sual, kan bawhchhiatna zawng zawng te in pawm a, Isua Krista hnena kan inhlan a, kan inpek chuan amah kan thinlungah lo chengin kan thinlungah Pathian dan chu reh thei lovin Bawhchhiat tawh rual loh turin min ziahsak dawn a lo ni zawk a ni. Awle pahnihna tan chuan aiawh leh sawipuitu neih hlut zia hi ka chhar chhuak bawk a ni. Kan aiawha Isua Krista rawngbawlna chungchang hi chiang zawkin ka man a ni. Kan thiam lohna kan inpawm a, sawipuitu kuta ka inhlan pumhlum chiah khan a ni min sawipuina a zarah chuan thiam changin kan chhuak ta nih kha. Pathian leh mihring inkara palai awm chhun Isua Krista kan bawhchhiatna avanga thi a ngei kha, thisen chhuak a ngei kha kan palai a ni. Ka pa, an ni hi ngaidam rawh, an thil tih hian hre lo a ni tia min dil sakna avangin Pathian hmaah chuan thiam kan chang dawn a ni. Kan bula kan chhiar ta ang khan kan aiawha ding turin vanah pa hnenah ngei khan a lut ta zawk a ni tih kan hria a ni. Kan aiawhin tunah hian vanah pa hmaah min sawipuitu niin a ring mek a ni. Mahni inchhan chhuak thei lo. Misual beisei bo hremhmun hma bak tih theih reng nei lo, thiamna nei lo. A thisena silfaina leh tihthianghlimna mamawha diltute aiawhin Krista chu tunah hian a ding mek a ni. I aiawh ve em ka unau duh tak? I sualna a kutah i lo hlan ve tawh em le? Chuti ni lova thiamchanna tur i lo la dap a, i thil tih eng eng emaw te, A chawlhni serhna te, a hmingei serhna te chi hrang hrang te kha a hmai lo la chhuak thin a nih chuan ka unau tunah chuan sim tawng che Isua Krista chu i aiawhin a ding a ding tak meuh a i aiawh a i aiawh tak meuh dawn a nih chuan i nihna zawng zawng te kha a hnenah i hlan phal vek a ngai dawn a ni. Krista hi khawvel sual tlan nan a thi Khawvel sual avanga thi chauh ah i lo la ngai nge? I sual avanga thi a i ngai tawh le. Krista kha ka tan a thi a ni kan tih hun hunah hian a ni. Isua Krista chu kan aiawhtu a lo nih theih dawn a ni. Awle, la ka aiawh lal hma ding ka hming a kutah a chuang e tiin kan sa thin. A kuta an sualna zawng zawng hnutchhiahtute zingah khan kan tel ve tawh em le? Misual ka ni Lalpa, min ngaidam rawh tia amah pantute chu a hnar ngai dawn lo. Kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan pel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu rinawmin a fel a ni tiin Johana thawnkhat bungkhat chang pawh kan chhiar a. Bung hnih chang khat leh chang hnih kan chhiar chuan ka naute u thil in tihsual loh nan heng thu hi ka ziak a ni. Tin tu pawhin thil a tihsual chuan Pa hnena min sawipuitu Isua Krista mifel chu kan nei e. Ani chu kan sualte thupa chawina a ni. Keimahni sual chauh ni lovin khawvel sual zawng zawng khawvel zawng zawng sual thupa chawina pawh a ni a ti ni kha. Awle, a pathumnaah chuan harsatna kal tlanga Pathian hruaina hi ka rawn sawi belh leh duh bawk a ni. Thil tawn hreawm leh chahna pawh hi Pathian hruaina a lo ni reng mai tih kan lo ka lo hmu chhuak ta bawk a ni. Engkimah lawmthu hril fo rawh u tih awmzia te hi a lo va ril em? Josefa chanchin kan zir a, Josefa kha u ten an isik a, an ei tur pe turin hlam ram hlatah a kein a va kal vang vang a, hah pawh hah ve hle ang. Mahsela, a hnen an thlen, an hnen a va thlen ve leh kha ani chu an lo man a, a silh fen an hlihsak a, khualkhurumah an thlak ta a ni. An zangaina sang ber chu that lovin, Ismael khuazin ho hnenah khan an hralh ta a ni tih kan hria a ni. Aigupta ramah pawh khan kum 13 zet chu a mumang te kha a thing famkim theng em tih pawh hriat lovin beisei phak loh dinhmun a awm a, fapa duat bik dinhmun atangin sal nihna chu atangin dan bawhchhetu Zel tang tan ina misual anga tan thlengin a chhuk zel a ni. Mahse, Pathian hruaina kawng kha a ni tlat mai a ni. Tichuan, a unaute hnena inpuanna khan heti hian a sawi a nih kha tira u, Heta min kaltirtu hi nang nih ni lova Pathian a ni zawk e. A ti hlauh mai a nih chu. Mite nunna chhandam turin Pathian inhmah mi lo tir hmasa a ni a ti a van mawi em tira u. Chuvangin heng harsatna kan chunga lo thlen hian Pathian min hruaina a ni tih hi kan ring hlel ang a, kan hmu ṭhel ang tih hi a van hlauhawm em. Kei pawhin khang harsatna ka tawh lai kha chuan mahni thutiam pawh zah zo lo a, mahni hming ziak hnan pawh pawisa lova complain tute kha ngaihdam harsa ka ti em em thin a ni. An pawi ka sawi, an pawi ka sawi ka hre si lo. Engtin nge maw khatiang kha ka chuan theih tlen tir theih chu aw tiin ka ngaihtuah fo thin a ni. Mahse, khatiang kha tawk lo ila. Party inepna boruak thianghlim lo tak mai te pawh hi ka tawng hre dawn lo va, tin, inthlanna leh kaihhnawih thil awmzia zawng zawng te pawh ka tawng phak dawn lo. Secretariat office te, Inquiry Commission hma din te awmzia te pawh kha ka hre dawn reng reng lo a ni. Kha ka thil tawn kal tlang khan Lalpan zirlai min lo chhawp sak teuh a, thurualpui tur Thian tha leh mi fel tak tak hmangaihtu te min chhawp sak a, amah ngeiin ka chhuah leh ngei dawn a hriat lawk avang khan kawng min lo sial sak vek a lo nih chu. Kawng hlauhawmah kal mai la, Lalpa hnen a hnung ka zui. Khawngaih thahruiin min hruai a, ram ro ka pelh hma chuan a ti, Siamtu chuan. Chuvangin kawng hlauhawmah kal mai la, Lalpa hniak hnung a ni. Kan Lalpa zawh tawh kawng lo hi zawh tur kawng reng reng kan nei chuang lo. Pathian hmangaihtu ama ruat anga kaw te tan chuan an thana turin engkim in a thawhsak hlawm thin tih kan hria tiin Paulan a lo sawi nih kha. Hlauhawmah leh hlauhawm lovah ama kutin min hruai zel thin. Isaiah bung 48 chang sawmah chuan ngai teh u ka ti thianghlim cheu a ni. Nimahsela tang ka rawt tih thianghlim angin a ni lo. Hreawmna rawh tuin na meiah chuan ka fiah cheu a ni a ti. Mihring rilru leh thinlung tih thianghlimna chu hriawmna rawh tuina mai ngei chu a lo ni zawk a ni. Hriawmna kal tlang lo chuan kan nun hi a hriam lutuk fo thin a, chher kan ngai. Hla siamtuin hriawmna i chungah lo thleng fo sila, ka thatna tur a nih chu tiin ngai la, rangkachak thianghlim nan men hmang angin Pathianin thil harin mi a siam chu thin, a ti. I chungah khua lo dur se ringhlel suh la, Pathiain engkim chungah ro a rel a, khawdur khawthiang nenin lei a lo tha si, mihring siam that nan khawdur a ngai a ni, a ti a ni. Tihdam rawngawp bawlna phek zali 67 ah chuan heti hian a lo ziak a ni. Fiahna hmachhawn tura koh kan nih chhan chu heng te hmang hian kan Lalpa Isuan tawh a chak em em thil hlu tak te chu keimahni ah lo hmuh theih thin vang a ni. Keimahniah hian a hming a tih ropuina tur thil engmah a hmu lo a nih chuan min tih thianghlim nan hun a khawh ral duh lovang. A rawhtuina maiah chuan hlutna nei lo lung satliah ve mai mai te chu a paih lut ngai lo va, hlutna nei te chauh a ti thianghlim thin. Thir chhertu chuan a thir chher tur chu eng ang thir nge a nih hriat nan maiah a rawh thin a, chutiang chiah chuan Lalpa pawhin a mithlan te chu eng ang mi nge an nih a, a hnathawk tura siam theih a ni dawn em tih hriat nan Hriawmna tawrhtir a phal thin tiin a lo ziak a ni. Chuvangin, kan nun kawng engkimah hian Lalpa chauh hi thlirin ama chungah chauh hian innghat ila. Tunlai hunah Covid a hluar em em mai a, Covid kan vei a nih pawhin, lu kan sur a nih pawhin cha leh mang an harsatna te buaina thil thleng pawhin kan tawk a ni thei. Engpawh kan chungah lo thleng sela, Lalpa lam kan hawi a, a hnena ka intuk luh zel phawt chuan kan tana malsawmna inthup a nih zia kan hmu dawn a ni. Hlaiin he mi khawvelah hian par ila, khitah a rah kan hmuh dawn avangin a zuitute hetah lungngai mah sela, khitah a hnen an thlenin an lawm thin a lo ti a. He leiah hian nawmsakna leh ropuina hmu kher mah a suh ila, a rah kan hmuhna tur chu Lalpa hnenah lawmman min pek hun a ni tih hriain kan chatuan lawmman dawng turin kan palai awm chhun Isua Krista hian i innghat pum hlu hmiah ang u. Lalpan a thu kan sawi te kan za tan man min sawmsak theuh rawh se. Amen.